Ole ama sain kare wang san hi kan soi lokanga YouTube lama har satna an to thin kha ka video pakhat ka man mo luata ka tok ve hlawa chul angai pha ta ni tin ka channel ka video te hi reuse content angin alon tia ta chung complaint the lu te nga ya tikhan bone ne we khaw ma chu wang chorin ka chul ri kha ngai ta tuna chuan regular takin ron chunzom kan tum to zantin ti chuwa ka tum dona amai ro chu minute som hi a sei siam nan hin dar kar nga atle bera chu pa chu ni tiang vel chu angai thina hun he em a na bera han nei chin si lawa che thut the ania kan thorim na ang zong zong te kha bo thut the ani wang hianin I ariski em chu wang chuan I na bera han nei chi kha ani lem lawa chu wang chuan min sha thiam sham anga tuna apa nga ya chuak hi pha ka chak om ema copy strike vela tam du ema wangin sei de de ron da kha a thei don lawa chu wang chuanin toy fel fai dewin I ron regular ka tum thung dona alangai lang non ti ang vel te kha to omani chuanin initiate thiam na ka nge na endan milo thiam sak sham don ya kha ti anga ti lo kha chuanin copyright om ma ema den shit thiam tlan sham a poi mo hle don ani episode na nung bera khan Black Emperor Pavilion a sawian le poison gal le zian te chu an chol ha dam ti kan huwa heti la hian an hna hlel em body liquid li lam na chu Black Emperor City a tan ani dona iana hian he event atana in bot sai mek hian high tier level 6 pil breakthrough pil ti chu siam chho tumi in bot sai meka he pil hi tutna maktak nei ani awangin khopui chunga mi zong deuh thonga event a hlo hle a moyan elder le han feng te sauli te elder su khian am poimo tak te chuan an ron pan vata ianan athil ti chu chun zom zela pil rim tuile chakna danglam tak chu khopui chunga adar a mitam zok a hiblu ta elder ki san motian jing le midang tam takpo an ron thlen bil le 4-star dozong motian jing Black Emperor City an ho tu pa he hun poimo zia hi a chiang hle a thian te chu sawian ti thin urlo tura thu pe in ena alchemy lama a thiam na chu thil mak tak ani ti a chiang hle a chu tiang kum no pang taka chuan tier 7 pil nei tak mai chu a refine thei awang ani July mun bo rok vel chu a buai ta hle me mi zong in chu pil chu an du veka chu pil a siam chuan tharau lam hriat na ani hnuwa chuan tlan chu atum mai thei ti an ring fura chu lak sak the na hun rem changa manga lak an tum furani be sei ange in atopa chuan pil chu asiam zo theita asiam zo rual chuan pil chuan tlan bo tum ta sawian chuan a spiritual body mangin amana ma se pil chuan na satakin alo dole thung pol tam takin an ma ni tan pil chu man tumin an in buat sai awangin buaina a chuak tanta ma seli til fairy doctor chu ading hetlata an ma ni ti top tumin a aura chu na sataka ti chuakin iana chu aril ru buai hle spiritual body pani asiam bela thunun thein ala theita chuta apin dan lama akir lea chuti lai chuan chulai hmuna omte chuan alchemist danglam tak an la hriat ngai lo thil ti theina chu makti takin an oma lai hmun chu atam jok chuan an kian santa achunga chuan little fairy doctor chu lutin aril ru abuai ta hlea sawian chuan ati damna tura puiturin body liquid anei theinan chau hian heng har sana zong hi apal tlangani ti angai tua alungai hlea ase iana chuan thu atiam to thu le hlen chu atum thu hrilin lungai lo turin poison ga chu a hnema boruak are deuh hnu chuan zian chuan ngai saklo nia in hriain sawianan pil asiam saklo awangin alung oi lo thu hrila
ti lung oinan pakhat chu apave mai boka ahnua Black Emperor City a million engemaw zat lo landan an soi hawa chumi zinga chuan mo Tianjin moya le sawian a unaw pa ngei zawli po atel sawian chuan ani na pholan hun alani lo ti soin a chan chu mi chak tam takin an du ber body liquid an ngai event ve ti a hriat wang ani ti chuan asin chu lo in thlakin an nga ber oxon chu nei tran ani don ta ian te po chu oxon house ro pui taka chuan an lu ta body liquid lilam tur hian hun hla tak tak atangin cultivator sak tak tak a hip ti a chiang hle an zinga hian moyan valley hruai tu fen ian po atela akianga han fenga ombok me cheno pangne na kal thomnudum ha mi pa chu high tier breakthrough pill siam tu alchemist ani ngei arin thu asaya ti chuan mo Tianjin chuan mi pui ma thu asaya lilam na hun tran ani tur thu apuanga dana siam bok abo chia piang chu a hmuna hrem an niang lilam tura thil masaber chu D class middle ruler technique 6 joint body flowing ruler technique ti ania man life fight venerate level cultivator siam ania kan hriat thiam dan tur chuan dozun level siam ani ena chuan angai event hlea he technique mu tur omlo tak hian a chakna na satakin atipung theidon ni inangaya he tiang lama hian tun thleng hian flame splitting tsunami technique chau alaman theivang ani aman hi gold coin makta duai khatle nuai riat atangin tran ania rang takin asang chhobok iana hian makta duai ni le nuai nga abita ma se na unaw pa sawli chu aphak lo hlea ani hian makta duai thum le nuai khat abit ani little fairy doctor chuan sawli chu thlop adu thu asaya iana chuan du tok sanin sawli chu hnena achantir ta sawli chuan achangta ni an thutna pia chuan putar lamdeuh ni om hi thu a oma a spiritual power chu hriat tumin iana chuan avaena ma se chu pa chu minaran ani hmel haulo a hming chu ingsan ani adota chuan sakol ru romak tak mai chu anron la chuak le a savage beast ruang 8 rank a kai chho theina ania fight venerate level ne na in ang fight venerate level kan ti hi dozun level nen thumun ani heavy sung lam hi en fia ni lo ma se monster core om mai thei thu asaya monster core ti chu magic crystal tia soibok ania magic beast chunga om energy chaktak mu tur wang takania alchemy te tana pil level sang tak tak siam theina na poimo berte jinga mi ani awang ema aman po ataw hle bokani tandat auction nei ai chuan Tianjin hian bidar se chu skeleton manatan hian thil hlu tak tak an nei nena thlenga soma offer an siama fen ian technique flame creation skill ti po atela a se risky lutuk ani awangin hnolani iana chuan fight speed pills pathum le mighty emperor pills pahni apea Tianjin chuan thilro pui tak asiam to nia hria in apoma sawian chu ama nge a inti chakna turatan chau aston wings adu ti chuan Tianjin chuan item hnung ber aron presena legendary body liquid body transformation saliva tia hriat bok a hlutna na satak awang hian Tianjin hian private a indoor na tur barrier asiamani tungman enge an soya an indoor na chu pon lamiten an thei ve don lawa sawi le sukhian ten dorin aman phu thil thatok an pe theilo an lo chuak le ti chuan ingsan putar langveta offer chu a that mel hlea pona anga ka a chan ngei po a bei sei hle iana chu atopa chuan lut vele in sek back through pill level 6 high tier pill aron peta
elder khi san chuan offer pahnih hi a enfia yang sana life returning pil ain iana pil thlang zok turin thu a rona damri ain powar a hlu zok ti asai ti chuan thutluk na siamin tianjing chuan ne tu chu apuanga yan saw ati rual chuan mi zong chu an phok hru mai yang san chu a thin rim hle bok beidong takin bediliqui chu ruk botumin a beita ani episode a top rual chuan yang san chu atlan chuak ta ani episode lo turatan like le subscribe kha thengil loila o lo ena wangin lom thu ka se